Chibai leh vek ule. Vawiin hi July ni 11 zirtawp ni a ni a. Tun thla July ni hniha CNO, CNDF leh CDF Hualngo ram HPO te inbeihna chuan Chin State pumpui boruak a thlak danglam nasa khawp mai tih kan hre theuh tawh a. Tichuanin chumi kal zelah chuan tun hnuah CNA leh CNDF lampang te he video siam lai mek pawh hian an inkap tih mek te kan hria a. Pawi tak zeta unau leh unau inkarah he inkahna avang hian Chin State mipuite an ralmuang lo em em a, hmun him lam sahimna zawnga raltlana Zokhawthar lam ringawta lut pawh hi mi sang chuang fe an ni tawh ni tih te pawh kan hria in a rinawm a ni. A pawi khawp mai a, chu mai bakah chuanin Chin State chhunga mipuite mai bakah hmun hrang hranga Zohnahthlak, Chin hnahthlak awm te a moral lam thleng te pawhin min nghawng nasa em em niin a lang bawk a, a pawi khawp mai. Heng hi unau leh unau kan inkah vang a ni. Unau leh unau tul lova kan intih buai vang a ni. A nghawng pawi tak a ni te pawh kan ti thei bawkin a rinawm a ni. Tichuanin nimin lampang July ni sawmah khan ni eng emaw zat chhung CNO, CNDF ten Tiau leh a chheh vela CDF Hualngo ram te an kah chhuah hnu, an inhnuh dawh hnuah khanin CNDF kan tih te khan an la an awm zui ta a. Tichuanin nimin July ni sawmah khan an chhuak ta ni tih thu Tiau an chhuahsan thu kan hre ve leh ta a. E, khawi lam nge an pan a, engvangin nge Tiau hi an chhuahsan tih te Sawi dan chi hrang hrang a awm a, chung sawi dan chi hrang hrang leh zel din thu hla vel te chu kan sawi chhuak lem dawn lo ni tun tum ah hi chuan a chhan chu thil chiang tak a awm lem lo a, mipui lam te pawn an chhuah chhan nia rin thu an nei a, lehlam pang te pawn chhuah chhan nia rin thu te pawn awm ve leh bawk a ni. Chuvang chuanin khang kha kan sawi tum ber a ni dawn lo a ni. Tun tum kan video ah chuanin tunlaia hei social media ah nizan lamah te leh zan hmasa te thleng pawhin a lar khawp mai a, CNDF sipai tena Tiau khaw chhunga in hrang hrang an rawk thu te kan hria a, chung chu chanchin a darh nasa khawp mai a, CNDF sipai ten Tiau mipui an rawk ta mai em ni tih hi Mi tam tak social media hawnga lo en tawh te chuanin kan ngaihdan, kan hmuh dan leh kan thlir dan ni te pawn a lang a ni. Chu chu an lo rawk tak tak reng em tih leh CNDF, CNOCNDF sipai te leh CDF Hualngo ram HPO te kan rawn khaikhin dawn a. Tunah hian CNDF te tuna Tiau mipui te leh mi dang dangina an sawi social media kan lo hmuh thin Ka rawn sawi chhuak dawn a, chumi hnuah chuanin a tawp kan ngaithla thleng lo ang tih ka hlau a, anmahni lampang va beih tum ngawr ngawr lampang pawh a ni dawn lo va, thu dik tak nia lang mipuite ngei kan inzawh chhuahna te tun hunah hianin sawi chhuah ka tum dawn a ni. Tichuanin kan sawi leh thin anga tun dinhmun angah phei hi chuan CDF Hualngo ram an ni emaw, CNO CNDF an ni emaw, anmahni atanga chanchin kan hriat hrim hrim a hi thil tam tak a vai chu ka ti lo a, tuna inrawk chungchang te a ni emaw, damdawi chungchang te pawh ni sela khangah khanin thil dik chu a awm tho. Amaherawhchu lehlam lehlam atanga media an chhuah zawng zawnga hi a dik vek ang tih lo ring lo phawt mai teh u nghal a na. Evidence chiang tak awm chuang si lova i khatia lo rin nghal rik ngawt zel mai ang kha a tha lo. Inbei lai mek ten nia social media kal tlang pawhin an inbei reng a ni anni pahnihte hi. Chuvang chuanin heng CDF Hualngo ram leh CNO, CNDF te ngat phei chu tun hma pawhin social media an inbeih nasa em em a, chuvang chuanin heng an inbeihna ang zawng zawng te hi a lo a luat a, mipui ten lo awih thla dual dual nghal zel lo turin kan inchah thar mawlh mawlh duh a ni. Chuvang chuanin tunah pawh hian anmahni media atanga an rawn chhuah hi kan lo hmuh ve fo thin avangin tuna thil thleng tam tak te pawh hi anmahni inzawt ila khatiang zul zui Hawi deuh zel khan min chhang dawn tih a chian sa vangin Tiau mi leh sa te ngei a rukin record pawh awm lo a, helai hianin an zawhna Ih tia phone call te, messenger a inbiak te khatiang khan kan inzawt a ni. An hming pawh ka rawn sawi dawn lo va, chuan an anmahni nena kan inbiakna record pawh engmah ka nei chuang lo a, tihianin ka rawn englo dawn a, thil nihna dik tak an sawi a te ka rawn sawi chhuak mai dawn a ni. Chumi hnuah chuanin CNDF leh CDF hual ram te hi compare na kan rawn nei dawn bawk a ni. Tawi tein tih kan tum ang, a sei dawn miah lo. Social media kan lo hmu anga ih CNDF sipai ten mipui Tiau khawchhunga mi hetia an han kah hnu a raltlana an in chhuahsan ta te ang te kha aniang chu in an rawk nasa em em tih te kan hria a. Tin Tiau lei kan tih khami a kam a Hetah khawmawi lampanga Tiau lei kama 125 bike an dah ho te kha a bo deuh vek tih thu te kan hria a ni. Chu chu a mipui te ngei awka hi ngaihthlak tul niin ka hria a. Anmahniah chuanin tunah pawh hianin a hranpa a va interview emaw voice record pawh ni se la anni tan chuan a him lo em em a ni. Dinhmun hlauhthawn awm taka ding reng an nih vangin hei mipui te pawn kan hriatpui a tha. Chuvang chuanin phut kher lo ila, ih tuna kan inzawhna angah chuanin Tiau a tuna nizana chhuak ta CNDF sipai kan tih te khanin Tiau khua khawchhung ti mai ang aw, an lo rawk ngei niin chiang takin min hrilh a. 125 te pawh chu bo Tuna kan han biak a kan han zawh kualah hianin mi sawm chuang lai 125 te chu a lo bo tawh a ni. Tin chu bakah chuanin eng emaw inchhunga almera chabi an kal a an kar hawn tih te a lo tam em em mai a. Chuan chu bakah chuanin buhfai bag te buhfai bag te tikhan an lo la chhuak bawk a nih hmel a. Chu bakah chuanin pawisa fai eng emaw zat bo a awm thu te report te min pe bawk a. Chung mai bakah chuanin hei a te nawi sep sep eng emaw ei leh in emaw thil neuh neuh ang inchhung a an dah tih vel te kha bo thlau neuh neuh a awm bawk a ni tih thu kan hria a ni. Tichuanin tun July ni 11ah hian niminah July ni 10ah CNDF sipai te ten Tiau an chhuahsan tawhna a, Zokhawthar lampang yma te pawn Tiau mipuite khawmawia la phei rih lo turin thu an rawn a, tukin July ni 11 ah khan information yma information ah pawh an puan thu te kan hria a, heng hi yma hruaitu te pawn an sahimna an ngaihtuah vang a ni, unau te an hmangaih vang a ni, eng emaw thut te lo thleng leh thei a ni a, CNDF sipai te an han chhuah daih chhan kha zeldin thu hla tam tak awm mah se eng emaw lo thleng leh palh thei a ni tih Rik rum thilah inralrin nan, inven lawk nan la phei rih loh ni se, chanchin ngaihchan ni se an ti a. Tunah hianin Tiau lamah, Zokhawthar lamah Tiau mipui a tam zawk chu ral tlanin an la awm leh rih a ni. Hemi chungchangah pawh hianin kan peng hlek anga kan yma ho, Zokhawthar yma te bakah tlawmngai pawl kohhran te thleng pawhin a ni. An fak awm ka ti em em mai a, hei ai baka Mizo Mizona hi a awm dawn chuang em ni? Tlawmngaihna hlu kan tih hnam dangte pawina a uat a tawngkam an neih ve loh he tlawmngaihna kan unau te chunga kan lantir tluka hlu hi a awm dawn em ni tih hi ka rilruah hian a awm a, Zokhawthar yma te an chet danah hian rilru a khawih em em a, a mawi ka tia. Zonunphung, Zonunzia mawi tak kan unaute chungah an lantir ka ti a, chuvang chuan an fak awm tak zet a ni, an hang tih ka ring, an rilru pawh hang a, an taksa pawh rim tawng bawk ang. Chuti chung chuan thil tam tak hmachhawn ngai, paltlang ngai chungin hetianga kan unaute an lo tuam hlawm hi mi tam tak Mizoram hmun danga Yma branch tam tak tena an tih theih loh tur te pawh hi niin ka hria a, an tlin loh tur te pawh hi ni ngem tih te ka rilruah a lo awm vawng vawng a. Zokhawthar yma hruaitu te hi Zokhawthar yma hruaitu tur dik tak te an lo nih hi a tih te ka rilruah chuan a awm zui vawng vawng mai a ni. A chhan chu ramri a hetia thalai hruaitu te han nih, yma hruaitu te han nih hi ko hi a rit ve phur a rit ve dawn tih hi a chiang a, an tlin ka ti khawp mai a. Tuna an in in an han inkahna a media lampanga zawhna an han chhan dan hrim hrim te pawh hi a fin thlak ka tia, an rilru te pawh hi lo fing mang e aw ka tia, chuvang chuanin an fak awm ka ti tak zet a ni. Tichuanin ni e, CNDF sipai te hianin Tiau khaw mipui te chu an lo rawk ngei a nih hmel a, khatia CDF hual ngo ram te nena an han kah takah khan a tam zawk chu mi sangli chuang Tunah hian a aia tam te pawn ni tawh mai thei. Tiau khawmawi mai ni lo khitah a chhak lam hai mual te, lian hna kan tih te, satawm lampang atang te pawh khan tikhan a tlangram lampang ami zawng zawng kha chuan rawn chhuk thla deuh vek emaw tih mai tur a nih hmel a. Tikhanin an ral tlan ta thiau mai ni. Chuan chutih lai chuanin vawk leh ar vulh lai te an awm a, pitar chumchiap deuh te tlema naupang chumchiap ka tihna sorry, pitar putar kum chak vak lo deuh tawh te an awm deuh nuk hlawm avang khanin Tiau khaw mipui zawng zawng hi an ral tlan vek lem lo a, tikhan thenkhat kha chuan anmahni inlum te kha la luah zawk hlauhawm chung chung pawh khanin pawi an ti lo a, an duh zawk a an la luah lum a ni. Tichuanin tikhan. CNDF sipaite khanin eh an han kap a, an han inkah khan CDF hualngo rampang lampang te khan mipui sahimna ngaihtuah avang tiin an insaseng ta rih kha a ni a. Tichuanin chumi hnuah chuanin eng eng emaw te kha inchhungah te lutin eh thil chi hrang hrang te an han la a, 125 bike kan tih ang chi te, an thawmhnaw te pawh a ni maithei tin pawisa fai, sum fai te, chu bakah chuanin an buh fai tiang reng te khang kha an la ngei a ni tih te kan hria a, nichina kan sawi tak ang khan almera te pawh tala inkalh tha reng sia khatia lo kar hawn te pawh kha an nei nual a, tin in in tala nena inkalh thlap a khatia tala an lo chhut chhiat te pawh kha a awm nual a ni tih Tiau khaw mipuite thusawi atang chiang takin kan hre thei a, tichuanin pawi ka tih ruk deuh a chu TYA, Tiau Youth Association, yma kan tih ang chiah hianin a ding ve a, Tiau-ah TYA, Tiau Tiau Youth Association te hian office an nei a ni. Chumi an office thalai office te leh zel chu an rawk duh tlat mai a, an thalai hruaitute kan zawt chiang a, Chu chu inrawkna hnu hma a lo awm ngei ni tih thute min han hrilh a, pawi ka ti khawp mai a. Chutih rual erawh chuanin biakin lampang erawh chu an rawk lem lo a, biakin lamah an tuan lem lo thung niin a lang a. Chumi zawnah erawh chuanin tlem chuanin a ngaihthat thlak a lawmawm ve deuh tho tihna te pawh ka nei tho a. Tichuanin ih hei hi thu dik tak pakhat zinga mi chu a ni leh ta a. Engvang nge CD, CNDF sipaite hian khatiang taka an rawk kan tih chuan a chhana chu an va do an ral nia an ngaih, an do ral an hmel mahniin ngaih CDF hualngo ram a mi sipaite kha Tiau khaw chhungah khanin inphum rukna eng emaw khawi emaw bi rukna emaw an nei ni ngei niin an ring a, an hria a. Tichuan Entir nan khawiah tak ngen awm a, tute inah nge tih hre chiang si lo khan CDF chu mai bakah leh a lam tang a kaihhnawih hrim hrim a kha an zawng ve ni te pawn a lang a ni. Chumi zawnah chuanin khatiang khan CNDF sipai te hianin Tiau khaw chhunga CDF hualngo ram lo thlawp tu leh khami a kaihhnawih hrim hrim a bik a te in nia an ngaih te kha chu an khawih bik deuh ni te pawn a lang a, lo hriat sa te pawh an nei a ni maithei. Chumi zawh chumi bakah hriat sa lem lo lo zawn a, khatia silai emaw ralthuam eng emaw te pawh an lo thuk ru thei a, chutianga lo zawn kual a inrawk ta te pawh kha an nih hmel a ni. Engpawh ni sela kan sipaia te hi an tian an han indava hmun hla atanga rawn kal te an ni a, an ril te lo ṭam thei a, chu bakah chuan tlakchham sum leh pai te pawh a niang, tlakchham eng eng emaw an nei dawn ni te pawn a lang a, chumi zawnah chuanin tihian hmelma nia an ngaih an do a te nia an ngaih an hneh tawh nia an ngaih khua ang te kha chu inrawk zuina te pawh hi a lo thleng fo thin a, hei hi chu tih eh anmahni ngaihdan turah chuan ti awm lo pawh niin a lang lem lo a ni. Amarawh chu tih kha a awm ta a, mahni chipui te ngei, mahni mi leh sa te ngei awmna hmun an run an run tih kha side kan nei dawnin a lang tlat. Khami chhunga inbei kha a ni a, An lehlam an chhuak a, mipui awm loh hlana khatia mipui sipai inti tho tena mipuite inchhung an va rawk a thil an va lak kual vel an bike 125 tih vel te an lo lak sak an phalna leh hriatpuina tel lo a an lo lak sak erawh kha chu mipui sipai inti te inti si te tih tur awm lo tak niin a lang a ni. Tichuanin CNDF sipai ten Ṭiau mipui an rawk thu kan hria a, chu chu tun hnaia thil thleng a ni. Kum 2023 November ni 13 khan CDF Hualngo ram leh a thawhpui ten CC hnuai Chinland Council hnuai mi te pawh kan ti theng chu khang khan Ṭiau khawmawia mi sipai camp kha an la ta a ni. Chumi hnuah chuanin sawi a awm ve tlat tih lai hi mipui ten kan hriat a ṭha. A. Sipai zawng zawng, khami CDF Hualngo ram leh a thawhpui sipai zawng zawng te khan ni kher lo ang. An in do va, an han in kap a, khang tiang hunah reng reng kha chuan lo ril ṭam tawk te tlem a, lo che fawl deuh kan tiang chu te pawh kha an awm ve ṭhin. Awm suh se tih hi chu mipui mimir te pawna kan duh dan ber a ni a, amarawhchu an lo awm ve ṭhin a ni. Kawl sipaiah te paw'n nia, keimahni Tlangmi sipai, hnam sipai te zingah ngei ngei pawh hian an lo awm ve thin ngei a nih hmel a. Khatia CDF Hualngo ram ten sipai, Burma sipai, Tiau khawmawi mi an han kah chhuah takah khan eng eng emaw chu a bo mipui thil bike te pawh ni maw, sumfai te pawh niang, buhfai te pawh lo ni ve mai thei. Khang kha 2023 November thla, November ni 13 a an han hneh tak hnuah khan sawi thawm Tiau mipuiteah a awm ve tlat a ni tih lai erawh hi chu kan hriatpui ve a thain ka hria a. Mahsela kan khaikhen ang, tuna CNDF sipai tena an tih ang em em a a huho ang deuh thaw a hetia inthurual a, Khatia mipui an rawk a, in hrang hranga thil eng eng emaw an lak ang em em kha chu a nih hmel lo va. Tuna a lan danah hi chuan CNDF sipaite hian an vai inthurualin Tiau khawchhunga an tana pawimawh leh tangkai tur tul ang nia an hriat kha chu an phalna leh an hriatpuina tel lem lo pawh ni mahsela an duh Tuin tikhan an lo sawngbawl vel a, an lo la vel tihna a nih hmel a. Amaherawh chu CDF Hualngo ram leh a thawhpui ten 2023 a November ni 13 chho a Burma sipai Tiau Khawmawi duty te an kah an hneh hnu ah erawh kha chuanin an sipai thenkhat tlem a awm herh lo rilṭam fal deuh, rilṭam tih khan chaw rilṭam chiah ni lo maw, khang kha An lo awm anga awm herh deuh khanin mi pathum linga velin a an thil tih kha nih hmel a, kha tih laia an hruaitute, an captain te, an commander te khanin an hriat chuan an naute kha an zilh a, ti tawh lo turin an tia, an hau a, punishment te an pe zui ni hmel tih thu te kan hre ve leh zel a. Chulaiah tak chuanin tuna CNDF te sipai tena an tih ang em em hi chuanin 2023 a CDF Hualngo ram leh a thawhpui ten Tiau khawchhung boruak vel khami an han hneh hnua thil thleng ang em em kha chu a ni lo a ni tih laia kha kan rilruah lo hre ta bawk ta ila. CNDF sipai te lehlamah chuanin tlangmi tlangmi sipai te hnam sipai te an ni a ih revolution atan an rawn pen chhuak a an fak awm khawp mai amaherawh chu ih mipui te tana ding vek si hetiang em em a thil ruk te inrawkna te nasa hi chu ih a awm lo a ni he video hi kan lo thlir ve a nih phei chuan nakin hnu zel ah engtin nge in awm zel ang kan hre lo na a kha rilru in put duhna hrim hrim ah erawh kha chu a fuh lo khawp mai. Tih laia kha min hriatsak turin kan han duh cheu a. Chuan Tiau khaw mipui hrim hrima hi a hmunah te pawh kan han kal tawh a. Za zela research ang zawng chuanin kan kal lo na a, mi tam zawk khian nih ka ring a, sumdawmna hmunpui ang deuh thaw a awm, sumdawmna hmunpui a awm an nih avang khian a tam zawk khi zawt mah ila ka rin dan chuan A, an vah chuan ka zawt lo a, tam tak pawh ka zawt lo a, ka zawh theih ang ang te kan zawh hian in kap lo sen duh. CNDF pawn tan lo, CDF Hualngo ram pawh tan bik lo, sipai pawn ro rawn rel se, CDF Hualngo ram pawn ro rorel se emaw CNDF emaw CNA pawn ro rawn rel se a tua te pawh hian ro rawn rel se Tiau khaw mipui tena an duh thusam bera chu inkap lo se khaw chhungah hianin raltlan ngai khawp hianin dinhmun hlauhawmah ding tawh lo ila tih hi an duh dan ber a ni. Trade pui hmun na hmunpui, sumdawnna hmunpui a nih avang khian anni chuan nitina an hna te tluang takin thawk thei se, san sumdawnnaah pawisa thleng a ni emaw, in sak a ni emaw, bungraw phurh a ni emaw, khang hrang hrang kha anni chuanin tluang tak hianin pangngai tak hianin thawk thei se, helai India, Mizoram nena insumdawn tawnnaah pawh hianin zalen takin inluh chhuah thei reng se tih hi an duh dan a ni. Ṭan lam nei lem lo, awn lam nei lem lo, buai miah lo a, pangngai taka zalen taka nunphung neih hi an duh dan a ni ngei ka ring a ni. Chu chu Ṭiau khaw mipui te pawhin awm a nih chuanin in ngaihdan te pawh kha rawn sawi ta ula. Chutih rual erawh chuan ni e kan ti mai thei a, An ni ang tho hianin Tahan lampang a mite pawh, hmun dang dang a mite pawh an ni vek tho lawm kan ti maithei. Kan sawi chhan lai taka chu unau leh unau inkahna avanga ral tlan ngai khawp a dinhmun hlauhawm a din phei hi chu tih lai zawk kha ni kan sawi chu. I Burma sipai te nen an lo in do an lo in kap a nih chuanin kha kha chu loh theih lo a ni ta. Mahsela unau in leh unau inkarah chuanin inkap lo zawngin sawi fel theih se La nunphung pangngai takin raltlan ngai loin awm ila tih kha anni chuan an duh thusam ber a ni. Tumah khianin a tan lam leh awn lam nei an awm a nih pawhin an lo inphum ru a ni anga, a tam zawk khi chu tan lam nei lo, awn lam nei lo, zalen taka nunphung pangngai taka awm duh an ni hlawm ang tih kha Kei chuanin ka rin dan leh ka hmuh dan a ni a, enge in rin dan leh hmuh dan te awm ve em? Khatih phenah khanin lehlam pang side lo pe na viau lehlam lo pe na leh viau te pawh chu an awm thei awm e. Tuna eng pawh ni sela kan CNDF unaute an sipai te an chet dan erawh hi chu a fault ta ang reng khawp mai a, Tiau kan han sawi tak ang khan Youth Association office te em te pawh han rawk duh a, han ching pharh duh a, khatiang khawpa kan chetna hnu hma kan hmuh khanin a pawi kan ti a, hetiang hi chu nakin zelah pawh thleng zui tawh lo se, unau leh unau inkarah chuan tih mawlh mai hi min hriatsak turin kan han ngen cheu ni. A tawp berna atan chuan kan mipui sipaite hi chuanin silai leh ralthuam an keng a, kei erawh chuanin silai leh ralthuam ni loin thu leh hla hi ka ralthuam zawk chu ni e.